pathian in zo tura min pek he hring nun jin kong hi toy te a in tlan siak na tur ni lovin thui taka in tlan siak na tur ani kum sang ka zakwa somthum vel khan kapa chu kan chen na area a chuan motora radio nei ma saber ani a Europe khumwala tanga an pek chua program chu kan ngai thave thina Richard takle thangkhok rum hi ani a nima sela rilru achuk phurve thin le ani achang chuan Adolf Hitler o fiak tak ngai thak tur om thina ma se atong ri chu kan hral hei thei thin lo chuti chung chuan hlo na ero chu min nei tir thung ani kum sang ka zakwa somthum paruka Berlin khopuya Olympic kha ka thei hil theilowa kha Olympic kha chin chang ka hriat thei china avui khatna ani ome sprint chu marathon nen chuan in anglo takania sprint a chuan in tlan siak na hlat zong chu athui lawa reilote a thlen zung theina ani marathon a ero thung chuan in tlan siak na kong chu athui ema darkar lila te tlan angai hial thinani chuti rol chuan a in an lo na chu a hlat zong le a rei zong ani maya sprint ani emo marathon ani emo in tlan siak tu te momo chu chakna ani sprint in tlan siak na chuan meter zani te oma chu in tlan siak na toite a chuan an theina zong an tho chua puya ngai ani chuta chuan an theina zong an mang zo thin an in tlan siak zo meu chuan meter zani dang tlan le tura theina an nei to thin lo marathon in tlan siak tu te ero chuan vui le khata an theina zong an mang ngai lova an tlan chak zong po chu angai renga om turin an in thunan jok thin kum sang ka zakwa somthum paruka Olympica meter sanga marathona pakhatna chu American mi Lewis Jamperini ania Hitler lompo a hlo hle nge ani kha kum sang ka zakwa somli pakua Los Angeles a in khopna kan nei na Lewis chuan Krista nena in hlanna anei ve hlo maya tum khat chu marathona in tlan siak tura alo in zir lok dan le thui tak an tlan thin thu te min thila an theina zong in an tumram thleng turin an be thin ti da chu a soi tam berani ring tu hring nun kong zo dan nen chuan a in ang diak kherlo mai thei a in an lo na chu entirnan ring tu zin konga chuan engtia re nge ani don kan shelawa naktuk maya po pathian chuan kan zin kong ati top thut thei ani marathona in tlan siak tu te ero chuan in tlan siak na masaber ma chon tur po in hun rei tak chu an lo in zir lok thin an tlan chung rei zong po an hrilok sa thina ani na taka chuan keini chu in tlan siak na mun tol zola kan tlan meka pathian ne na tangin chakna thar kan la mek bokani marathon in tlan siak tu te ang lo takin keini chuan kan malama kan kong zo tur chu kan shelok ve theilo chuti rol chuan kan thlen tumram ero chu kan chiang thungani marathona in tlan siak tu ten chuan in anna kan neya ma se ke ni chu a aya thui jok jin kong zo tur kan ni thung kan khol jin na kan in tlan siak na chu pathian in kan nun min po sei sak chen ang je na thui ani don ani chumi atanga in la sang thei kan ni lova alo en dik tu tur la kan ni hek lo midang in min tlan pela wangin kan kalmuan pha tur ani bok lowa kan en ton tur chu Krista ani chumi chu engkim ro chung tua arwata chumi po chuan khovel te chu asiama ani chu aro pui enga le atak an pui ngei le ama thil ti theina thuwa engkim tungding tu ni in sualte atlen fai nu in chunglama ro pui berading lama khian a han thuwa ti in hebrai mu som pani chang ni amir chilani isu chuan pathian bot se in tlan siak na chuan athi sen chuana tur hial poni se rin om takin atlan to a hlen to ani in tlan siak na muna chawa tlusop mai tur kan nilawa at hak taka kan tlan buan te ani lo chuan hetiang thil hi athleng ngai lawanga chuti rol chuan kan rin chan azira ni telbok keima ni chakna hi chu achak lo ema kan thlaraw rin chan berla chu engma thamani lo pathian chuan engtikong ma in keima ni chakna rin chana hejin kong hi min zo ti ra tum lo ane na ta chakna kan don chawin hejin kong hi tlong takin kan zo tlon thei don ani hei tak hi ani bola lo tlang au pui thin kha min ti chak tu a chuan engkim ka ti the ani
Philippi bungli chang som pathuma ati kha tharau lam beidon na le nol na te ring tu nuna alo thlen chan ber ni akashia chu thu tak an po tak lo wangani an Christian na chu an ma ni a in ngat tlatakal puyan tum thina pathian min pek kan khol zin na ta na min ti chak tu tur hausak na chu an mang tang kai thiam thin lo chu mi omzia chu roi the tura mi khwalin chohlui akil lo ang hi ani pathian rin chana chakna nei dan thuruk chu an hre thiam thin lo pathian chuan hetianga om turim min tilawa kan hlo cham arem ti bok lo ingai to phak bak ayana sa in pathian chuan i tharau nun chu angai venani ti hi hriala ka du ani in fiamna chuan in pek zo na tak hi nei nge anga yani chuti rol chuan in pek na ringot chu atok chung lo kan chak du ani chuan in pek na chu ma ni in thunun na nen a in kop tlat turani mi tu emo chuan tenisa mi hlo tling tak ni tum ta sela tennis khel dan bul thut atanga azir du lo ani chuan atum ram chu athleng thei ngai don lo ani tennis khel mi chuan ama a in thunun thei nge turani a ti srol ti chakna khel dan ti ma son dan te ke che dan zir na te bol vok vir dan te chu tiang zong chu azir turani chu mai baka in fiam na dan le hreite hretura azira ngai bukani ataksa adot turani a chakna thlen thei thilte a ei thinanga a in soi zoi reng thin bok turani engtiang khoba talen nei thapo ni se in fiam mi that chelu tuk tan chuan hlotlin na om theilo chuti rol chuan atum puite aya a in pek na sata ma ni in thunun na ane that jok chuan in fiam mi hlotling taka achuak theiani Berlin Olympic azo nu kumtam takliam nuwa chuan jechi nena chuan metarza in tlan siak na a final a thlen theina chan an zota a chan na chu second som chung lekatan ka hun zong training nan ka man wangani ti hi ani a hlotlin na chu kumtam tak chung a in pek na le ma ni alo in thunun wang kha ani chu tiang chu ni lo se chu tiang din hmuna chuan a thleng bi khau don lo ani sap tunga discipline in thunun na ti le disciple zuitir ti te hi in nai te ania latin tong la kani chanchin thachung changa ring tu te tong man lar em chu disciple ti hi ani he zui tu ni na hi in pek na le in thunun na te nen chen san thei mi lo ani a zui tu ni tur chuan mi in petak ani tur ani isu krista ne na in pum pe ka lal le chandam tu atana puma ni tin ama zui hi zui tu ni na chu ani zui tu ni tur chuan in thunun mi ni anga ya kan taksa kan rilru kan tharau kan thunun turani achiangem thuthlung thara chuan Christian omzia soifia na chi sang oma kan hriat thiam dan tur tlang lon ber chu isu zui tu te ti hi ani kan hriat to angin ring tu zin konga marathon in tlan siak tu te chu Christian te chu an ni a pola chuan in tlan siak ho te chu an za in an tlana nima sela pakhat chawin loman a muthina ni ti in shelavem ni in mu theinan chu tiang takin tlan ro tin in tlan siak na te chuan a beital tala piang chu engkima an in sum thina ni ti in a ziaka ti chuan ti bik nei ni om takin ti hian aziak chun zom le a chu ti chuan tiam chin lampanin katlan ngatani chuwang chuan ka taksa ka ti chela ka thun hoya ka da to ani ti in chu in tlan siak na chuan pola po chu a in pumpe ka ama a in thunun bokani ti kan mu thei ani Bible chuan Christian chu sipai angina te khina sipai chuan thu pe tu pu te an neya an melma an ma chon thei nan training an paltlang bok thina sipai chu in dauna hmuna te an kal turani a atul chuan an nun an hlan ngam turani Bible chuan lalpa a le achakna thruya chuan thilti theina nein omro u pathian ral thom fam kimin in thom ro u atia Polan Timothy chu Krista Isu sipai thatak angin she ommi tur puiro sipaya tura thlang tu chu ati lom theinan sipai tu ma in dolain tundam chung kho sakna te hian a in ti nok ngai lo ti ina fuya Christian soifiana atana Bible in tongdang aman chu
unau pa te ti hi ani unau pa te ti hi mi pakhat soina mai ani lawa mi sang sang in lai chin na soina ani kumzabi pakhat na huna kha chuan juda te le zentel te zinga chuan chung ko in lai chin na hian a thui khom thale thina chu aina sajok in lai chin na chu Christian te kara po oma pathian chung ko ni in chung ko hung tak ang mai in an kho sathin Jacob chuan Christian dang te chu ka unau du tak te u ti ina kawa Paula khan kolosa ko a Christian te kha lamungai mia lo ma se Krista a mi thiang lim te le unau rin om te na chuan ti ina ko eng po ni se Christian te soina atana Bible in aman lar le remchang berni alang chu zirtir te disciples ti hiani isu na iber tu te le anung zui tu te kha zirtir te tia kawan ni a chuti rual chuan isu nung zui tu dang te po chu zirtir te tia kawan ni chung zinga chuan meichia po an tela ani na taka chuan isu zirtir na zui tu te chu zirtir tia kau an ni thin endirnat isun tlang chunga thu a soilai khan azirtir te mi puitam tak nen ti kan hmuwa Bible in isu rongbol hun chung a chin che dan chuan Antioch khuwa chuan ani zirtir te ho chu Christian anti masak berni ti hi ani Christian ni chu zirtir ni na ani zirtir disciples ti omzia chu isu hun lai mi te chuan an she thiam veka rom hun lai kha chuan philosopher le zirtir tu te hi an kat nuk maya chung mi te chuan nung zui tu te an nei deuh veka an nung zui tu te chu zirtir te disciples ti in ang ko thin baptist tu zo khana po in zirtir te aneya chu tiang che chuan pharisai te po in an neya ma se isu chuan zirtir tak tak ni na chu heti hian aron soifia chu ti chuan isuan aring tu juda te te na chuan ka thua in omreng chuan ka zirtir te in tak takang ti in asoi ani zirtir chu enge ni ta angle amma sabera chuan zirtir chu zirtu emo zirlai emo ti na ani mi somle pani te kha a chuna zana isu bul nai om thin ten nia isu nen mimal taka in po na nei tha em an ni an leng dun thina an e ho thina an in khom ho thina isu an zirbuk thina mi puima a athu soi an ngai thabok thin isu chu nom sibol tur ringota zui an nilowa an tumber chu ate na tanga zirani azirtir na an ngai vena wangte ate khin thu an zir awangte athin ur tongkam thlenga hlok na mu an du awangte ani hei hi azirtir zong zong tan po adika somle pani tan chau bi kanilo azirtir chu zir tu hi ani ani le azirtir ni na lakata hi engthilin nge min then sang thin le tlang taka soi chuan min then sang thin tu chu thatchiat na le ma ni in thunun the na tlak cham na hi ani no pangthang lai mai kani khan kan that em na chu zirlai ma ni zirlai ngai sak lo ber ni na khan ani karil ruwa chuan kapa nungzuya lo nei tu mai ni tur chuan engwain nge algebra emo literature emo ka zir kher atul na ka ti thin ka har sat na ber chu ma ni in thunun na ka tlak cham na kha ani Krista ne na kanun ka hlan ta ka tang che khan kalo in thlak danglam tamai po pathian tu tak kai shoi na le hriat na chu engchen nge kan mamo ti po shelawa om thei ani samjek tu soi hi adikhle a ithu shil fia te hian mi te ati enga mimol te chu a hriat thiam tir thin he kan ring nun jin konga hian tluk na tur le thlem na atam ema kan ril ru le kan thin lung te chu Krista thu taka kan ta threm reng ani lo chuan kan tu sual pal reng thei ani isuan ka thua in om reng chuan ka zirtir te in tak takang tin thu tak in hrianga thu tak chuan boy abanang cheu atia apani na chuan zirtir chu zirtu ni baka zui tu ni na ani telbok ani isu nung zui tu te khan isu kal na muna piang an zui thina ma se chu ai ril zok zui tu ni na chu om isu nung zui tu ni na dik tak zok chu zirtir na zui hi ani isuan thu ka pek chewa piang in ti chuan ka thian te in ni ang atia chu baka in mangai chuan mi zong zong in ka zirtir te in ni ti chumi a chuan an hriang ati bok ani
ani na taka chuan Isua zirtir te chuan Isua thu soi chu atakin an chet chho pui thina tung khat chu scientist thiam zet pakhat hi ka koma chumi chuan an ina tuipai pa tuipu reng thin chu ti top ngai na reng a hriat lo thu war takin min shila hepa hian khovel na tho dan kalpung chu a shebel te ema ma se athiam na chu ataka che chho pui dan athiam reng lo thung Jacob chuan ka u naw te u mi in rin na ka nei tima sela thil ti anei si lo chuan enge so tang tharau tel lovin taksa chu thi ania chu tiang bukin thil ti te tel lovin rin na po chu thi ani atia azirtir te chu atnung zui tu te hi anni azirtir ni na then nung ber chu azirtir nutur chuan chia hlo ni anga ya chu Isu Krista chia hlo ni na hi ani Jacob le zo hanate a khan chakna big an mania oma Bible chuan khopui rifa te ti ina ko hialani kha Isu rong bol na hun top don na ya chuan Isu ne na zirtir tu ihne na kandil tura piang chu imiti sakkan du e antia chu baka iro puina chuan iding lama pakhat ivei lama pakhat min thutti rang che antia lal ang maya khosak antuma mi zong chunga ro relan chak ma se Isu na zil hawa azirtir te ni dan tur an hriat lo chu a hrilta a nima sela nangni zinga zong chu tiang chu in ne lawang tu po in zinga million ni du apiang chu in rong bol tu a an omjok turani Isuan ama lok po in ti hian lo soi to a tu po in masaber ni adu chuan mi zong a in nunung bera a om turani mi zong rong bol tu a ombok turani ti in pathian in kan hne na thu soi atum hi voi engzat nge kan hriat thel to le azirtir ni tur chuan chia hlo ni angai ani ti hi isha thar le ang u Christian ring nun jin kong chu sprint toite a in tlan siak na nilovin marathon in tlan siak na ang hi ania he in tlan siak na atan hian I in bo sei to em engtin nge I in bo sei don le azirtir Krista zirtu Krista zuitu Krista chia hlo ni tura in pumpek na chuan a in tanani chutiang ang zirtir chu ini ve em le I in pumpek tak takem ma ni in thunun mi ini em chutiang mi ini chawin izin kongatan in bo se na tha ineyang Isu zirtir ni na chu azong zonga in pek na hi ania tuna hian inun bul chan ro le